Heta hi a pawm a mahni a nal a vawi khat khalh na ania mau zal kawngah a tripul a pui khawp mai a vawi khat nan heta hi thar te a thar te pawh khalh ngai tawh lo nia pawn khawp mai lang ru hei kawng kawng hi khalh khalh har chi nia. A ropui khawp a ni hei tlan na hi a bon em chuan hei an an passenger pawh kan chhuk a an chhuk ngai khawp in hei kawng hi a khuar dek duk mai a. A vawi vawi riat kan chhuk na ania a rawn tlan dawn a ni a rawn pei awn awn dawn a ni kal lam pawn kan pei awn awn mai lawm aaa. Thar te a rawn tlan leh dawn a ni a rawn pai phei awn awn dawn a ni kal lam. Chhuk suh aw tawk tawk e kha zawng zawng a kan special report pek chu ni mai teh se.